Tunlai khawvelah chuan social media lamah kan duh duh kan post in engkim deuh thaw hi kan tarlang tawh a ni ber mai a. Kan hun hman dan leh kan khawsak dan zawng zawng pawh kan tarlang vek tawh a nih hi. Amaherawh chu he nui erawh hi chuan a thil post avangin harsatna a tawk tlat mai. Phnom Penh, Cambodia nula chuan social media a thlalak sexy tak mai a post a. Chu chu tuna kan hmuh lai thlalak hi nia. Chutia Facebook a a thlalak post chhuah chu a bialpain a lo hmuh chuan a lungawi ta vak lo a ni. Delete turin a ti a, mahse a lo delete duh i khaw bik hauh lo mai a. Chutia an inhnial buai hnu chuan a bialpa hian an inah va kal chirin kut a va thlak ta a ni. Tichuan kut a thlakna hnu hma te chu pho chhuak darh leh zelin a tawpah phei chuan he bialpa hi thuneitute kutah a lut ta a ni. A hming leh a nihna erawh chu tarlan ni lo mah se, sawrkar hnathawk eng officer emaw tak chu a ni tih erawh tarlan a ni a. He nu hian a thlalak sexy tak hi nuam tawl nana a post a ni hauh lo va, amah hi sumdawng mi niin a thuamhnaw zawk te chu miin an lei duh nan amah hi model ah a inhmang nghal mai thin a. Tun hma pawhin hetiang lam hi chu a lo post fo tawh a. Tun tuma a thlalak post pawh hi mutkawr ni awm tak a zawr lai fakna atana tih ni a, amaherawh chu tum danga a lo pho lan thin aiin a sexy ta deuh e tih mai a ni. Tun hma pawhin kut a lo thlak fo tawh thin niin sawi a ni ta zel a, inchhungkhur bungrua tih chhiat leh inhawsak chiam chiam te chingin a bialnu lakah hian a lo nun rawng fo tawh thin a ni tih chu a puan ta zel bawk. Engpawh ni se, he pa hian a bialnu hi sumdawng leh model a tawng thin a ni tih chu a hre lawk sa vek a. Heti zawnga chet a la thin hi a thiam lo hul hual a ni kan ti thei awm e. Kut thlak hi buaina chinfelna a ni lo va, buaina nasa zawka intuk luhna mai a ni. Khawvelah hian mi mak tak tak mai hian lo tam khawp mai. He nu pawh hian a kawppuiin a duh khawp mipat hmeichhiatna pek theih lo vangin a that leh ringawt mai. Taiwan lam mi kum 34 upa hi kum 15 zel atang tur a ti nia. A chhan chu kan sawi tawh ang khan a kawppui lak atangin a kham khawp a hmu thei lo a ni. A nihna takah chuan anni pahnih hi inngaizawng tha lai an ni tawh lem lo va. A bialpa hian a kawp then avangin inkar tha si lo, inthen chuang si lovin an awm lai a nih a rinawm. Hmeichhia hian a mutpui duh chang apiangin a phone mai thin a, mahse hemi tlai hi chuan a duh ang a hmu thei ta lo a ni. A rawn kal hma hian hmeichhe dang a mutpui phawt nia rinhlelhna lian tak a neih zui vangin a thinrim thawk thut chuan hetiang hian a chet tir ta mai niin a lang. Tichuan a thah hnu hian a unaunu hnenah police hnena report tura hrilhin police hian an rawn hruai ta a, kum 15 tang tura thu tih tluk a ni ta a ni. Awle chanchin mak leh dangdai tak tak i hriat chak zel chuan comment lamah lo sawi la, rawn tih chhuah zel kan tum dawn nia. Khawlhmawm channel thlir tawh zawng zawng tein zavai chungah lawmthu ka sawi e.